thir tu te ama sain chi bai ka bu ka cheu kan sia dangin coronavirus covid-19 na wangin kan rampo lockdown ania lockdown ani tanga ani somthum pasarina kan lo thengle tareng baya hemi chung hianin episode masalama lo thir tu te chu ani kan sianga he lockdown kan nei chunga kan tangkai pui tur tak tak chome te thingpui me te kan ron siam to ni kha khang episode masalama kan siam tak te kha in lo tangkai pui ngei poka be se a wena po hianin he lockdown kan nei chunga kan tangkai pui le tu tho mai le alu mangin ai siam dan kan lo zir ho lenga kan ei siam na bol lo tu te chu heng te hinia mai hei kan muai kan mang tam don lova kina ko ri tian kan khenga chuan alu hi tian akor kan velsa chuan tuya kan chia arong te kha na du lowa chuan hei ka seitang khanin extra virgin olive oil ania tel pa ngai po kan mang thei ka ti kha chuan hei thing marcha nia chi ania chuan purun sen le purun var khati zong kha kan ei siam na bol lo tur ani dona chuan helai hianin tui kan chuanga kan alui kan chan te donga kan chum hinanga chuan helai hianin tui so kan nei sa engemaw a hman na turom takin tin chuan heta hianin kan steam na tur kan buat sei me ka hei tui kan chuang me ka ta po hianin mai on steam min dol kan ti kha chuan kan lo siam chho tan hom do ne kan ei siam na bol lo te kha kan lo muwa la khom har sa lo tak tak te ni loma kan kot kai om vek te ni hlom kha chuanin ngatinge mai hi kan steam kher ti te po zona mai thei kan chum chuanin alu po ni tho du thu sam chuanin steam ve theila steamer kan nei chuanin steam min ve la ti kha du thu sam ania enge chan kan ti chuanin kan chum chuanin atuya khan tam tak a han na kha bo don ni khawang khanin apan nia kan steam thei chuanin steam hin ve la nakina a san pain kan rot koi thei tho dona ama ro chu tuna chuanin nga tinge pakhat karon chum alui karon chum kan ti chuanin a steamer nei lo te pok nom thei ni khang te pona an siam ve thei turang khanin a chum thei tho ti kharon tar lam tel kha ka du sia khawang khanin apan nia steam lowin pakhat karon chum dona ten khanin hun kan mang chhonga ma saberatan kan alu hi kan lo chan te dona kan steam min do ka ti kha min ma nang khanin ai nang khat tu khanin ke kan chan te mai nia a cha fa lom kha chuan a min rual don lo ti kha episode ma salama te pokhan kan lo soi to kha kan ayan hay kan chum na tura hian chi tlem kan te dang kan na lui kan lo chum don ni kan chuma chu ti mek lain hei mai kan neya kan mai hi vai kan man lo chan chu hei tuna kan man khop tu lek kan la tha chuan ai đại hen hay kan ziat kai do ni zong tra zian ang chi kha kan ti me kan che thiam thiam tu zan hian kan ziat fai na thì khan
kan han zia zo ta he pai kan chan te le do ni chuan hei steam mai thein do na chi le thing mar cha kan tel do ni cái hen chỉ cần là đang á chuan tiếng mặt cha ít lem cần phun lại bông à hay cần lẩu steam á cần alu po hay sau bor bor to mẹ lẩu steam đó cái lẩu steam mình á so thì mấy lại thì cái nào lưu bộ cái check đâu rất nhiều mà mình tới thì cái nó là mình thật chuyện rồi à kan pulun var hi kan alu po min don na ya yan rim tinam chak chak tur khanin ame bak niang vel kan tel venga wen chu achuma ni dona kan pulun sen po hi yan kan tel don ni kan chum tel don ni kan alu hi amin trap to kan rot koi turan ya amin mama po ha poi đâu ni ti nek lain kan mai hi an chini ra kan mai poi tok trap to he lo te han steam le devila kan lo rot som don kan alu po lo min ta tiền kan ofang a chuan a tui hi kan thli do ne hei a thlit na oma a chin hi tiền kan chin anga chuan a tui hi tiền kan thli chuak anga kan alu chu lo rot som thei ta tiếc kan đã đại đâu lúc nga chuẩn bị chung chuan in hei thế là hiện in cần mai ka cần lâu cái chuột để lấy bông nga cần mai poi min to ni hei yan si cái này min to cần mai chu cần uống nó tur hiện in cần đào hà lấy ha awan si siap don tak emo steam hin ani cái này cần thêm nữa cần mai cần này á cho này alu cần này bốc hay cần rốt còi đó này thế cần lâu rốt còi ra thế là sầm thật to tiền cắn chèn tạt đôn nhỉ à chung hiện alu tiền cắn là đá lấy đôn ạ alu po tiền cắn hành rốt coi á phiến cắn mà potato masher yang rốt coi nó bị khi ông shim shim à
ama ra chu kan han lo chan chu mi zong zong ina lo siam ve mai thei tura tia a man ruwa te pho tina nei fian kan manga chỉ tlem balanga ya chuan thing mar chai tlem kan tel le bonga hi achunga tian kan pha do ni kana alu po an lo rot koi ta tian achunga he kan pha do ni ni là thế chúng ta kan siam me khi tirang ngai thak tang khan pumpkin pie nia a ri sel do ne me ni yen kan bake le do na kan oven a kan da main achunga hian olive oil kan da do ni tel pa ngai point tu chuan mang the nga chuan tuna tak hian in oven nei lo tan chuan in hi po hian ai thei to tho ni oven nei tan tuna a next step ador le kan ti tu kha kan lo tar lang le nga he tian a design kan siam do ni hian nei han a design ang do khalom ve ta chuan trai ve kan te fai do na oven a lu do chuan in a ut lua oven a kan da lu mai hoi olive oil đi anh lấy đó nè à sẽ sell đó lúc tuổi này hiện in kan pumpkin pie chu oven a dalu thế nia gas oven kan mang do ni gas oven a chuan in a chung lampang che kan ti sa do na a min vek to a chu a chung hi tlema a rong moi do tur khan in kan da le ringot do na oven nei lo ta pon chi ang soi ta ang khan in tian a suain ti khan ai mấy thei to ani chuan tu na oven a lo da lu tang kan pumpkin pie chu kan oven a kan da lo min don nai to kha min vek to am je chu chung kha atia kan ngai thak ta ang khanin a un do that kha kan du ni khami kha kan hu to a ta chuan kan lo la chuang nga ku me khu mo me ei a un do that to me pumpkin pie ani ei kan ei chin nga mi tlang lo ni kan siam thei turang khan in a bol lowi kan hon mang chuai lo ti kha han soi le di selang khatia a lo siam ko le kha chu dang ma ni ku taum to don ni chuan han en chinang eting yom ei kan alu kha ni a noi kon mai o mani kha ei chinang anh chọn bột phụ em à đúng episode trăng á căn lâu mua cái điện chú ấy xem nó bột lâu simple tắc tắc mang bò hiện nên ấy tụi tôi tắc tắc hay lâu xem thế này thì khác căn lâu mua xuống ấy bột cái điện bột lâu lạc khô mà ôn sầm ngày tua khát ya
a step te bo khatle min aki koi ve do ni khata kha kan mason na tur zel ania yen khanin a bol lo po kan lo le mai thei te ni hloma lo siam ve le ula chuan in tan bal som na lo ni se show kan nei le huna kain hule thak don ya